intermediate ten voina kan zir tur hi Zirlai som ni le pathum na Kohhranin Chanchin tha a hril zel ti kan zir don ani isu wana alon ma a zir tir te hna ram tinakala thil siam zong zong hne na Chanchin tha hril tura thu apekha tuna po alapoi mo renga alo kal le ma lo chuan Kohhranin pathian ram ti zau turin a beizel don ani voina hian Kohhranin Chanchin tha a hril zel dan kan zir don ani pakhatna Chanchin tha huam a zau zel Kohhran ding masa kha Jerusalem khua Isua zui tu Juda te Kohhran ania omzia chu Juda te ho chu an in khom thin tinani chu ramdanga Isua ring tu te omve bok ma se Jerusalem khua mi te angin anin hlom khom ve lawani Stefana an den hlum nuwa Juda tlan chia te khan an thlen china Chanchin tha an hril zela atira chuan Juda te hna chawan thrila chuan anuwa zentel mi te hna po an hril ve ta ani zentel Kohhran masaber chu Antioche khua adinga chuan Antioche khua Isua zui tu te chu Christian tia ko an ni ta chu ta tang chuan voin thleng in Isua zui tu te hi Christian ti kan ni ta zelani Antioche khua Kohhran te chuan tharau thiang limin a hriat tirangin zentel rama Chanchin tha hril zel turin Paul le Barnaba an tir chuaka anni pani hi Kohhranin missionary atir chu masaber ani zentel rama po ring tu an pung ta zela Kohhran po ading zela chung Kohhran te chuan Chanchin tha hril chhong zelin voin thlengin ram hrang hranga Kohhran ten Chanchin tha hril chu napui bera kan nei ta zelani panina Mizoram Presbyterian Kohhran le Chanchin tha hril Mizoram Presbyterian Kohhran adina tangin Chanchin tha hril hi kan buai pui ngala tin mizo te po in Isua I kan rin tir atangin Chanchin tha hril hi kan ve ngalani Christian masa te chuan sap missionary te hruaina hnuaia an thenom khoveng te nena Chanchin tha hril ve ngal zela Mizo Christian masa te hetiang taka Chanchin tha hril an ngai poimo awang hian Mizorama Christian an punchak pha hle ni hun rei lo te Mizoram pona Chanchin tha hrilin an chuak zui ngala atira chuan Kohhran tir ni lovin mimal thanhem ngai in an mani thanhem ngai nei an chuak top maya mi then khat chu Chanchin tha hril turin Mizoram pon an pem chuak pha hiala kum sang khat zakwa som pakhat khan pusang vunga chu Tripura Chanchin tha hril turin apema tin kum sang khat zakwa som pathum khan pu arda lapo Manipura Chanchin tha hril turin apem ani kum sang khat zakwa som ni le panga arin her chuaka Mizoram Presbyterian Kohhran chuan Kohhran tir missionary masaber kan lo nei ta chumi te chu lalbuai le saiji ngate annia anni hi Mizoram khothlang lama langrong ho namjinga tir annia zawzo ka Chanchin tha hril du na lo piang zela ti chuan kum sang kha zugo somli pakua bruzinga missionary thok turin mi pathum thangzo na te ro ngil lo vale lal hle te chu Kohhranin atira chu ta tang chuan Mizoram Presbyterian Kohhran chuan chol lovin voin thleng hian Chanchin tha kan hril ta zel ani pathumna Chanchin tha hril zel a tul ti soile taila khovela mihring om zong hi tluk le ding on riat saptongin han soi taila 8 billion kan tling tep to sa khomala lak chuan Christian kan tambera tluk le ding on ni vel kan nia Christian ni lo sa khor sang betu le sa kho nei lo tu te bel khop chu tluk le ding on ruk vel lai ni chu Christian te ain an la tamzok dei mai ni tuna hian Isua ring lo le a Chanchin tha la hrengai lo mi tluk le ding on ruk vel an mek ti nani hengba ka hian Christian nia in chal
isua zirtir anga nung si lo po tam tak an boka chung mi te hne na chuan chanchin thapuan ngai ni chanchin tha hril tur hian mun la dewa kalvek her hi atul ran lova mizo christian te tan phei chuan kan bul hnaya chanchin tha hril na tur ala tam hle maya india ram chiar pui sang ni le som pakhata anneya khan kan then om state mi za zela om zat lo ngai thata ila khovel pumpuya india ram pumpuya hian india ram pumpuya christian om zat chu za zela 2.3 za zela pahni point thum kan nia chuan assam state ta hian kan then om lok assam state ta khuan za zela pathum point pasari pali ania tripura za zela pali point pathum panga ania chuan manipur state a hian za zela somli pakhat point somni le pakwa ania kan then om nairam dang pani a christian om zat chu international boundary kan nei bangladesh a hian christian za zela bial point panga chau ania tin myanmar a kian za zela paruk point pani chau ani chuti chuan mizoram a hian mi za zela somrit pasari christian kan oma a chan chu za kan thelo chan chu nam sang sang na thok te an ron oma wang te tin chimlama son chakma ti te le midang dang an oma wangin mizoram chunga hian za christian kan om lova amaro chu mizo nol pui chu christian vek kan ni ti ero chu soingam alani theyanga tuna hian za zela somrit pasari christian kan oma mizoram le kan thenom state te kan ramri dep maya om ramdanga te po isu krista ringlo christian nilo an lo la tam hle mai ani Kohhran chutiang taka tul ani wang chuan Kohhran hian isu thu pek zomin chanchin tha kan hril zel hi ala tul deu zel don ani le thuwan lo ngai thla ila isaya bung kwa chang ni ania mi thim hnuai kal te chuan eng na satak an muta thi na hlim rama om te chunga ngei chuan eng chu alo eng ta ti ani zo na panga kan neya achana nen kan ngai thlale nga langa pakhat na zentel Kohhran ma saber kha khoya nge din ti nia antioke khuwa ading ani pani na antioke khuwa tang missionary ta na tir chhuat te kha tu te nge ti nia Paula le Barnaba te ani pathumna Christian tia isu zuitu te an Kohhran na kha khoi khuange te nia achana chu Antioche khuwa ani palina Mizoram Presbyterian Kohhranin missionary atir masak berte kha tu tenge ania te nia achana chu lalbuai le saizinga ani pangana bru hena chanchin tha rilkha engtikuma nge a intran ti nia kum sangkhat zakwa somli le pakwa ani khati zong kha voina kan Zirlai chu ani